Fereldo le Vasily chuan police team te chu Central Park lu dan tur soihau pui turin meeting an ko meka. Vasily chuan Central Park noya vampire sang chuang muhil a hmu thu sahin an chunga silver bomb thak top mai arota. Alu na kong chu che plema se Fereldo chuan Vasily chu tang ho tu da in ama chu shwai ve turin angena. Lelama ve thung chuan I course le keli chuan zeka veng him tu turatan ti in ama ang rual middle nau pang vampire ni to si chu anin mel sha tira. Vampire dang ti a hin nau pang te chu a che tranjok wangin a tha antia atira chuan zek chuan a hlau le a ma se ran thu oi tak ang maya a thu pe ka piang a zom ti a shat nu chuan a hlau na chu a zia ta dewa. Chuti lai chuan Vasily le police captain Kate Rogers te anin mua ani hian Vasily le a haute chu leinoya an shwai don ani. Ma se chu mi ma chuan Vasily chenalama kalphotin silver powder tam tak an valama sa a. Apartment lama chuan Dutch le Ephraim te po in vampire experiment an la nei ve renga. Dutchin Vasily le Kate lo lu drol a mu chuan a lo thigru hle a. Vasily chuan an plan siam te a shil nu chuan Ephraim chuan vampire te an ho tu pa berin thu a pek thei dan zir chian nan an nai dewa om chu tha atia ma se an nai lutuk chuan an tan a hlo thon om thei don ti chu an she thawani. Gas le engine le mitang te lama ve thong chuan veng tu te chuan silai manga vawin leitnoi lampana vampire be turati ania maria po in ala zui ve zela an hlotlin chuan an tan hun chung chu ti toy sak an tiamani a chunga an han lu chuan vampire te chu an lo tam ngang maya gas chuan vampire be dan la she ve ngai lo maria chu vengin anung ada zela thuiwak lawan thlen chuan an ma ni veng tu te chu an da thata ngala chumi nu chuan Vasily le Kate tenen anin tok hlau maya gas chuan Angel le Maria te chu mun hima kirtira Vasily te zui a thlanga ti chuan Angel le Maria te chuan an kir santa ani. Chuti lain Kelly le I course te chu man mo takin Zekaruma an valuta an mani thattura local te an nai tak em wangin athil nei ang pek turin ashila. Kelly le I course te an chuan nu chuan Zek chuan man mo takin le khabua chuan thu aziaka anut che a. Chumi nuwa Vasily an le khabu a mu vele chuan Ephraim chu rang taka chuk ve ngal turina kawa afa pachung chang anesia. Nitlak ma a vampire ho an tha chimi man nge ngai wangin Vasily Kate le gas te chu an man mo hle a. Vasily an boma siam lai chuan vampire ho chuan an lo ti buai seka gas le Kate te chuan Vasily chu an venga ani chuan bom chu abwa saya an tanrual na zara chuan an thil tum chu an ti hlothling thei ta shama. Vasily an boma thak vele chuan vampire ho chu an puak dar ta chumani. Command center lamin an hlotlin thu an don vele chuan Fereldo po in thok alave thei ta dewa. Chuti lai chuan Vasily ko na lama chuan Ephraim le Dutch te chu an tlan thlameka zaka le khabu chu muvengal thwain tu zek chu achiara Ephraim chu a thohuaya afapa chu aladama acha ti alawin ziakani. Dutch chuan an lakal hlat lo takin te in zek zong turin atlan chhuak ngala Dutch akalta mo tia Ephraim ma a I course aron in lana afapa po engkol theilawa po in aron nui vela. Ephraim chuan zek anda na azota azo na chu chang talo chuan I course chuan an lama tang turin alo som ve thung alei sei tak a chwa don lai tak chuan Dutch alo thleng hlawa akut asa bun saka I course chuan na thi takin atlan bo san pha ta ni. Command center lama chuan Fereldo le atim te chuan an hlotlin na wanga an lom thu an lo inshil ton mola ma se vampire roal tam tak an lampana local mek te an muleta. Fereldo mang ang chuan Central Park a an mitir zong te chu let le vat turin thu apea vampire an ne zo lo wangin abe adong tak zet to ani. Dutch le Ephraim te ron chhuak chuan police ho let lam an toka ti chuan an experiment na a until mo chhuate a bolo nan ti in man mo takin lep lam an pan ngala. Vasily le Kate te po in an hlotling anga in ngayin an chhuak tur chu an hlim ema ma se mangang au thom clear an cheta mai Central Park kha
Misual pa bum na may alo niya. Lay noya vampire sang tam tak an tha lai khan. Aaya tam zokin. Nitla khun an lo ngak reng zok alo niya. Fereldo sipay te chu vampire hau chuan nasataka beyin an jim ne le ane. Sangka zakwa somli pakhat kum Ukraine thanglam han en let lokila. Mi patni an lo langa. Fetle Alexei te an ni. Ukraine sipay an niya. Anin daw nakara chuan Alexei chu Thlawhin amang ang ema. At siyampa chuan alo nemve mol bok. Chuta an bulnay apuak thut maya. Reife nuwa an lo harle chuan an melma German sipay te an ma ading reng chuan muwa. Tunhun alo lang lea Vasily chuan Sitrakian at niya na Central Park at thil thleng te asil meka. Mase Sitrakian chuan magdimel po apulem law. Misual pa thil di theizia asya chen sa wangin. Ama in ruaman na thara alo nga ito afildiam to zogani. Vasily niya na chuan misual pa Thlawhna ta na andan tir theinan. Silver le lita changa siam bom an mamothu asoya. Sindot le chuan Ephraim motorin Queensland avakala. Ephraim le Dutch te chuan misual pa in vampire te abiak po dan an zir siang mek ti te an lo shila. An chhuak ka pangang hlom chu anin biak po na berani ti an muchhuak to. Central Park ka vampire hau an omlaya. Anin biak na atanga chu thil chu muchhuak an niya. Chuta Ephraim chuan thil pakhat ngai to chhuak zokin. Berlin atanga New York ka rontum flight atanga bauta. Bom dum kha neilet le dan tur angai to ta a. Bom dum omna chuan misual hau to pa ber chu a aring ngetlat bokani. Ti chuan an pathum chuan recording mu thei in ringin JFK airport lam an pantangala. Chuti lain Sitrakian le Vasily te po Sitrakian na shed chin dor pakhata an mamu lam turin an vakala. Chumenum chuan Vasily chuan achung te avatlo a. Building a chuan thisen alwang nek no emaya an then ompa chin ron lang thutin vampire alo chang to hi alo nia. An ni chu aron be tamaya. Sitrakian chuan alo that ngal thoi. Vasily chuan an room lam apana. Anule pa chu khoma ruang mai an lo ni to a. Khopui an chwa san vela o wangin an chaldara ka hlum an lo nia. Sitrakianan an enchian chuan an thi ma in vampire an ni man chep ti sia in Vasily chu anema. Vampire an chan ma a an ka plum kha an ta na thazo kani ti in anema ni. Lelama Palmer chuan thi anai to hle a. Security pakhat aron luta. Ai gupta achanga ai kor salong cha ron thlen thu aron reporta. Long thil phurti hanzo chuan tractor le spare parts lerani thu in dan kan chuan a changa. Palmer chuan chutiang thil reng cha lawa wangin a signature an zir chopani ti a shethiam ngal maya. Longlam apan vata ma se alu an lo phal lawani. Chumi nuwa chuan Palmer thil ti tum chuan ai kor sabeng alo thlenga. Ama muturin stone hata chuan aron kal thuaya. An pani chuan miswa bangai na chok ni thuwa anin hnial na chuan ai kor san Palmer chu atangkai to lo zia ashil non le a. Ma se Palmer chuan athu soi chu a oi sak du lawa. An hau to pa chuan minla tha em bik lo hi ati shama. Ai kor sa chuan nu chuan Palmer chuan dan kan le asipai dang te chu longalu druturin thu apia. Ma se longa chuan ruang tam tham tak ti bak engma motor alo omlova. Sindot lia chuan Ephraim Dutch le Queensland te po in JFK lam an pan meka. Geda chuan vampire niarin lel an ni wangin an lo didinga. Ephraim chuan a ID mu in a han in soifia. Apia loka chuan chungko pakhat beitok mek an mu a. Chu vele Dutch le Ephraim te chu chhuak ngalin rukru te chu silai nantina. Queensland po in ron pui ve in pakhat aron sa hluma. Chumi te chung kwa chu hlavin an tlan che thwayani. Sangka zakwa somli pakhat kuma khan letle lokila. Fetle Alexei te chu ai course noya Nazi prison kema da ania. Alexei chuan natna neunewa nei wangin rei adam po ain ring to lova. Tu khat chu ai course san ron to in. Ei thatin renga an som na hmuna thok turin aron som miala. Engian tho don ti po ngai to alavin. Fet chuan a thian pa tan ti in. Chuna atan chuan anin pengal me maya. Juda sala tangkai na nei to lo hau tha chu an na ber alo nia.
zuna chu an tho she em wangin ai course chuan asilai kenin Alexi chu atina ti chuan ai course a hlo em awang chuan fet chuan juda sal pakhat chu akap lumta a ma se ai course chuan Alexi chu atha sakta thawani tun hun alo lang le a Vasily le Setrakian te chu dor anei tu in akal san to hian an vakal le a doran fan kwal pa chuan Vasily chuan Setrakian nena an chung ko chanchin kim chang ashila indo pui pahni na laya nazia apu atelve chin thu tele an chung ko za na berani thu te apa in apu angan ni ve a hlawanga ama chunga a strict tak em thu te ashila Setrakian chuan indo pui pahni na laya ai course nen anin tondan te ngai to chhuakin apa chu ngaidam turin thuron apia angaidam thayani chuan ama po ahlim jok tur thu te ashil ve bok chumi zan chuan palmer muturin an pani nan vakala palmer chuan an ho tu palan dan chu sheto lo ma se longle thil cha chung changa athil shat te chu alo shila ma se athu shil manatan chuan Setrakian nena misol party senvar chu adila Setrakian chuan aman dan tur shelin amita farkhat aya tam farlo turin atia anin chendar nu chuan Setrakian chuan longa lo thleng te chu man lai vampire la bang pathum te an ni arin thu Vasily nena chuan a soya chuti lain palmer po in a chen na in a thleng le to a nurse kawin amita thlortir ngala mase chu thil chuan a thoklo tatin a shia a thin arim ema Setrakian chuan a bumemo ati mana amairo chu reilo te nuwa chuan Setrakian a soi angin amita ta thisen aron chhuaka palmer chuan na ati ema chuatla atluwa chutia palmer chuata le treng chu athi moti in nurse chuan aron pan naya mase palmer chu amit thisena pher noi chong chuan aron in per thau thut mai nurse laulu tok chu tlan chuak thwain anna chu aban san ngal wanga palmer ro chu ron thau chuakin amma zong ain chakthar le in in sha alom kher mai sin ma sabera chuan factory Sanjay le I course te an lo langa Sanjay chuan I course anena an milim siam thar chungchang asoi fia meka mase I course chuan mishing dam lai adu sok tlat wangin Sanjay ya assistant chu khai kangin an khola chuan abat nola mase an khol chu an lepe chela wangin alak lo atopa I course chuan Sanjay nena mishing thisen a hloma khol na tur le an tak sahal na tur chu peivat turin ashilani lelama chuan gas le angel te lo langin angel ain hliam wangin gas chuan alo boy pui meka angel chuan gas chu mun him zo ka kal turin atia ma se ani chuan kal san du big silo sangka zakwa somkwa pathum kum London ania gas chu no pangte lani in apa chuan anu nen asoi sa shep maya anu nu chepa te chuan an thlir thei to ngang lava Indiam rolin gas apa chu an that ta top mai ni ti chuan apute ti chuan gas chu an enkol seiliana atana thatur ang zelin an zil thina ni tun hun alo lang le palmer muturin Setrakian le Vasily te an kal chuak le meka anila chu alo sel mel to fiaw le ngala palmer chuan mi pakhat Cyrus Mino ti mingpu chungchang ziakin apia longa thil lo thleng boy pui tu ber kha ani andu an nei nu chuan Setrakian le Vasily te chu Queenland shil turin an let thwaya Setrakianan vampire upa pathum te chungchang ani arin tlat wangin Queenland nena chuan an headquarter lama leta upadangte beron turin atia Queenland chu achhuaka Setrakian le Vasily te po Cyrus zong turin an chuak ve ngal bok Ephraim le Dutch te pahni ve thung chuan flight 753 chungchang an ngai thlameka thok le khata risin ring tak mai aron ri thota akisang ring lutuk chuan an room omna thlengin asoi che ani ber mai Dutch po ni ko shelavin a ompha hiala reivak lawa chuan lo har le in an recording nei chu miswal pa o ni nge hin an cheta Dutch chu alazia omvak lo wangin asira baketa chuan awa wak le twara chuta mudzayan rela anu dewa chuan Ephraim sup siam sakin khuma avapea anin dwa dun phian mai chuti lain Setrakian le Vasily ten Cyrus a chena an va thleng to longa athil phurte mu turin an vawani
ti chuan building lian taka an pahnih chuan a hruaya a chhungah chuan mihring thisen hip chhuahna le halna factory an hmua chu vele chuan setrakiana thinrim chuan Cyrus chu abeng thop maya factory aya cargo an ngai poimo jok wangin July mun chu an chhuah san thuaya ma se pona chuan I course le Sanjay tenen anin toklau mai an silai theuh phorin anin kap ta boy maya ma se revak lawa Sanjay le I course te chu an bongruan nen an tlan bau dai ani sindot le chuan damdoi ina angel a thla nu in gas chu ina a homeka zanalo ni chuan angel po alo hove mai bok damdoi eyamut thil atum lai tak chuan gas anu vampire ni si chu a muthut maya gas anu in angel a eidon lai tak chuan gas lo thlengin anu chu asilai ken chuan akaplum ta a thil tia chuan a in sir em wangin gas chuan angel rawala khopui chwa san mai adu rum ani sindot le chuan hunkal to lo langin gas chuan a chian pa hna na a tho ve thei tur om ang ngai to pui turin angena ani chuan I course a business card pe in airport a thok tur amamo thu alo shilani tun hun alo lang le a Queenland chuan vampire upa te chu andam khu chwa theina na pui turin angena chuti lai mek chuan I course le vampire rolten an omna an shat chwa to wangin an lo hwal vek to alo nia miswal pa chu I course ka mangalo tongin rorel na nai zia aron puanga indawna a chhuak ta upa te chu anomna atanga lo chhuakin indawna chuan antan an beve a Queenland ho te po lo theng thwain an zawai chuan upa te chu an venga anin swal boy lai chuan I course suitcase chunga bom om chu ngoi renga nut chein ama mun hima a om vele bom chu a met puaka anui vur mai command center lama chuan Feraldo lo langin July muna om zong te chu ruaman na thar siama tho chwa puile atuma masemi pakhat rontong ve chen chuan aril ru atiboy le mai mase Feraldo chuan an khopui chu tan chiat san atum lawa mase athil tuma til du to lo tan chiat tuma in hnuk dok an tam ema ama chau ani ta ka chuan an ruala tan chiat ve mai chu atum ta ani lelama shisel na thatak nei to palmer chuan a hnuaya thok bob alo ti pui meka bob chuan Sanjay yan palmeran thi a nei to arin wanga company aminga da atum thu palmer chu ashila chuta palmer chu cargo bo zon pui atiam bok palmer chuan na thokrin om takanei chu alom ngoi ani sangka zakwa somruk pahni kum manhattan khan palmer le father O'Neill sumdong lian tak mai anin muwa Palmer chu O'Neillan a meila ka afa ania chumia wangtal po a company na mo in base hin Palmer chuan O'Neill chu abia ani mase Palmer chu shisel lo reng ani awangin O'Neill chuan dollar sing khat check pe in na ero apedu hau lavani tunhuna chuan veseli lo langin Ephraim le Dutch tenena vampire ten khopui an chimpil vek ma in nitem te chau an nei to thu aron shila Feraldo le police ten khopui an chwa santo sia Vasily chuan Dutch chu mun himzo ka shwai arota ma se Dutch chuan Ephraim kianga oma ama pui athlang zo kani ti chuan Ephraim le Dutch te chu vampire no bang ko chhuak turin leihnuaya anzukala no bang chumanin anzai honga athwaka chuan puitling ain midangte anbiak po theina pangang kha anga zok ta yani ti an muchhuak ta hlau maya chu chuan an experiment tan na satakin apui donani chuti lain bob chuan cargo omna asha chwa tak wangin palmer chu aron shil thwaya ti chuan palmer chuan amirin ngam te mazong shwakin lu ruk atum ta a ta chuan Sanjay yan bom le abula suitcase hi alo veng meka suitcase chunga nuclear bomb amo chuan palmer chuan a hon ta daya sangka zakwa somkwa pahni kuma hanlet le lokila palmer chu wheelchair chu in nursing home apa muturi na fakala apa pui na telmi lova a hlotlin na te basha tir adu wangani kumsom thuma liam ta a dollar sing khat check apeka la chwakin apa chu apekir le a O'Neill chuan thinrim takin check chu apot thera chuta palmer chuan apa company chu alei to thu asoi zui le ngal company ming po Stoneheart tia athak thu ashil boka
anu le ama chu apa chuan anga isak ngai reng lo ti asoi bok mase apa chuan Palmer hrisel lo na le adam thei lo na chu nui zatin Palmer aya rei adam in ringin a Thlawhna ala lam tur thu asoi zom sak bokani tunhun alo lang le a Fereldo le police te chuan khopui chwa san an tu mek lai chuan vampire hawin an ron be thut maya anung de uhleka gas le angel te lo om ve rangin Fereldo le police te pui turin an thok chhuak ngala ma se vampire lei sei tak chuan angel chu alo se fu hlau mai Fereldo mita po pangang pakhat awak lut mana gas chuan angel chu kalsan atum hau lo ma se angel chuan gas a him na ngai to in traka tang chuan anam thla a Fereldo le police te po chuan thei to pin in chan him an lo tum ve char bok gasan hungna alon chwa nuwa alo hui chwa chuan midang te omna mun chu puakin angel le Fereldo te po chu an puak tel ta vekani ral le lama Ephraim le Dutch te chuan until siam thar en chinin an han on ve le chuan vampire ho chu che theilavin an om ta hloma until tia hlo tenga anin sia ta wangin rang takin sitrakian entir turin an kal ngala Ephraim le Dutch te chuan misual pa chunga po until siam chu a tho ngei an ringani veseli chu ron tong chhuakin Ephraim voi khat alo phat san to wangin anrua manna a chuan dilvelo se thazok arin thu asoya aruk tak chuan Ephraim le Dutch te inkom ngei talu tuk chu athik dewani ti chuan an pahnih chuan anin sual pha ta renga chuta van nei thak taka nuclear bomb lakaron him Queensland chuan bomb wanga upate achan theilo thu aron soya Stoneheart lama chuan Palmer le Duncan te chu nuclear bomb omna suitcase kengin an ho a aikor sa local hun an ngak tarana sangni pahnih kum Paris ani a Palmer le aikors in mu in misual pa in Palmer dam reng na a offer chungchang an soiduna aikors chuan an ho tu pa chuan a phat san ngai lo tur thu Palmer chu ashilani tunhun ni meka chuan aikors ron kalin Palmer chu alodam lo dera an be sei ange hin aikors chuan suitcase chu aron zongani Palmer chuan an ho tu pa chuan athu tiam chu a hlen turani alotia mase aikors chuan vampire chantira aril ru chiar saka avo ve thung chu vele Palmer chuan a blanket noya silver silai mu mang a shotgun thu ruk chula chuakin aikors chu akapa aikors chu ain hliam na hle mai chuta Duncan ti ho ron thlengin aikors chu anon ka chunzom ve bok aikors chuan hliam na tak nei chung chuan elevator omna a thleng thei shama ata thlazui ta ani aikors chu zui talo chuan Palmer chu sitrakian motorin akal chuak ngal thuaya anin hmuhna chuan Palmer chuan misual pa chu tiboral vat to torin sitrakian chu angena aikors ain hliam wangin misual pa chu abirok na achanga aron chwa thwai arin thu ashil tel bok chuti lai chuan kalpo kal tha theilavin aikors chu konga abai au awa leya chuan atluta top mai chuti lai chuan mi pahnih kongkal hian mu in vampire ani ti an shat wangin tha antuma ma se vampire dang pahnih silai kengin aikors chu ron chanin an shwai tadaya lawak law chuan zak chuan ama veng tu nau pang chu a in fiam puya mi pakhat hian lo mu in zak chu mun him lama shwaya tuma ma se vampire nau pang khan rang takin aron zwana athat tamaka reiwak lawa keli arong kala zak chu a chuang hle a keli chuan an ho tu pa in zak tan chuan ruwa manna anei thu asoinon le a zakero chuan an ma ni anga ala changve lo chu mak atiru hle ani le lama chuan sitrakian le achian te chuan Ephraim le Dutch te thil siam mang tangkaya misual pa ko chua silver phuar be a bom chunga khonga Atlantic marlam tui puimonga thak tumin thu an lo rel meka Stoneheart lama ve thung chuan vampire ral thuam pahnih kengin Palmer veng tu te anon ka plum vek maya pakhat zok chu misual pa tak sathar alo ni reng mai bom omna asya du wangin misual pa chuan Palmer ka a chuan apangang tam tak achak luta ti chuan reilo te a Palmer chu misual pa tak sathar alo ni ta ani chumi nu chuan Palmer chuan a office a aikors thitep chu akauluta misual pa chuan atana mirin omber aikors achan theinan Palmer taksa amamo ani ti ashilfi a
ti chuan ai course a hliam te chu ati dam saka ai course chu aron tho le theita ani reivak lawa chuang keli mutura kalin zak nen chuan nuclear bomb na tho dan azirtira akal san ma in ai course chuan bom ti po na chu keli apebok atu ka chuan ai course chuan suitcase chu sanjay ne na hlanin Statue of Liberty ada turin thu apea chuti lai chon sechakian le midang te chu Stoneheart building a anwakala sechakian le Ephraim te chu Palmer motorin office a an chhowata sechakian an Palmer mu chuan thil diklaw om ti a shethiam ngal thuaya chuta Palmer a han tong chhuata ka chuan miswal pa ani ti an shia a tha an han tuma ma se miswal pa chu a chaksia Ephraim a in hliama Vasily aron thlengman lau Dutch ten call an siam kha a tho lo wangin an be se about to hle a chuta Queenland aron thleng ve ta miswal pa chu aron be ve ngala Dutch chuan an call chu atinung thei sham bok chu call mang chuan miswal pa in apol ti akau khom theina alo block fata chumi chu rem changa la in Queenland chuan silver atwam bo ma chuan miswal pa chu da lu atuma ada lu vele chuan sechakian chuan tuipuya pai ngal maya du thu asoya bom pai tur chuan an sawahin an chhuak ta a Ephraim ro chu a in liam wangin akal ve theilo an how to pa ber an man ta ka wangin ai course le keli te chuan a o an che theilawa an mang ang hle a ti ngai na reng reng an chelawani Ephraim chuan a hliam te a thui zo nu loka be seilo tak mayin keli le Zack an ron lut lol mai keli chuan Ephraim a mu vele eitumin awazwan ngala Zack chuan in swal lo turin a awna a Ephraim chuan a ngonga silverin alovita a thi chu anita ringot mai Ephraim chuan Zack chu engkima top to tia nem atuma ma se Zack chuan anu atha sakwanga apa chu a huat thu so hin bom chu a mek puak ta thut maya bom puak chuan a ngong thui ema chu tak chu miswal pa in tlan chhuanan alo mang ve bok sechakian le midang te chuan munhim lampan an rot le ta ringot mayani atopa Zack chu pona alo chhuaka ai course chuan ron mungal thuahin athil ti awangin afak ngal mol mula chuta Ephraim po alo chhuak veya ma se afapa ero amuto alo van lam a ena bom po na khu chuan ni chu alo hlia khup maya chuti lai chuan vampire tam mang kheng chuan ko thler tin chu an lwa khat mup mayani bom ti po ani atangin thakwa alo liam le der to a boruak chia atam em wangin chun le zan a hria chan thei meu lawa vampire ho po ni eng a om to si lawa kholaya an khat vek mayani Ephraim chu Philadelphia a nun bei dong ngoi hin ina a om tlok tloka ni khat chu eirong bol na atlak chambangin pon a chhuak veta a han hoi kwal chuan mishing le vampire an lo in om pol nuai mai vampire ho ne na mitin ten antisen an pechin hi alonia antisen an pek mana eitur tlema zong le damdoi andong china ni mishing zong chuan batch vo vekin an eitur te anwalam china Ephraim ro chuan eitur levelavin warehouse a chian thar nil avatlo a nil chuan na tho tur lo pe in a hlo atan ele in tur a pechina an na tharatan nu pakhat dam lo hi a ina avatlo a damdoi te a pek nuwa zu aleya a hole ta ani Zack chuan ai course en kol na noya Empire State Building a chuan adu anga omin nuam ati hle a vampire no pang honen po anin kom ngei to hle ani ai course rong kalin Zack chu rifle aron pea miswal pa in len chwa puya du thu aron shil zui an kalma chuan an how to pa mara taksa a cheng mek chu ron lutin Zack ka a chuan thisenvar chu aron fara miswal pa chuan Central Park sahwana Zack chu ashwaya ta chuan Zackin ama in den himnan sakei akaplum nge ani miswal pa chuan ai course ne na chuan Zack hi miswal pol how to alani theidon ani hi atia ma se ai course chuan arim ti pui chia lawa anti ti lai chuan keli aron lang hlol mai ani chuan afapa a chuan ziale an how to pa thu oi zel turin ashila nima sela ani chu keli tak tak ni lavin miswal pa mel in thak tanglam na mayani ti kan mu thayani sin dot lia chuan Vasily chuan ngai zong thar Charlotte alo nei to a ani patni leng chu silai keng hovin an kong an lo dan saka ma se Vasily chuan in biak remna adu thu asoya
ti chuan chung mi ti chuan mundanga an chuaya an ni chuan Vasily chu lo nui zatin abial nu ada khamdon anga an lo ngaya Vasily chuan sarkar installation missile chungchang azota ma se an ni chuan azo na chang lovin tha a an vota jok pakhat chuan chimte ina shoka atin nge nge a chu vele Queenland ran langin mi pahni ti lo chu aron sat hlum vek maya aladam te chuan Queenland chu khur chungin ani na anzota Queenland chuan ramhuai fel ti in achanga an hlau em wangin Queenland nuaya thok turin anin peta ani Philadelphia lama chuan Ephraim chu nil moturin avakal le a ma se vampire rualin anron chim thut mai nil le an thok te chu an man veka vena an phur lai chuan Ephraim le nil ten tang rualin an mani beitu te chu an beya anin swal lai tak chuan ven chu aron puak thut maya van nei thak takin Ephraim chu adam chuak hlau athawa arang thei ang beratlan bau atumta a mase konga mi pakhat in hliam hi amua puya tum lai tak chuan in hliam me ka farnu Alex chuan asilai kenin Ephraim alu alotin ran mai an unaw wanga ven po khapuak alo ni renga vampire hau chau tha tu man ni a mishing an chuang ve ti an shelavani chumi nu chuan Alex le Ephraim te chuan an biruk na muna Alex unaw pa in hliam chu an shwai ta ani chuti lai chuan zanlaya Vasily chu har hlolin abial no Charlotte chu azong roya anven omna pia dewa chuan sechakian hian lumen alo chiar meka Vasily ne na chuan mishing te an mang hun anai to tak zetani atia ani pahni chau chu Khawvelin beiseina anei chunte anni to thu asoibok Vasily chuan miswal pa thanan missile alazong ve rengani ti ina changa sechakian chuan lumen chu meya halralin hun an nei tlem zia ashil non le a chu vele Charlotte aw osia in a hoile ta mase Charlotte chu a muzo silo sechakian lama han hoile chuan ani chu vampire lo ni rengin Vasily chu elo tum meka mase chung thil thleng chu amumang alo ni hlau mai Charlotte ne na chuan amishing puite achan theila wanga shi omati ziate ashil zuya atuk zinga chuan an pahni in vaimim kekin an thok chuaka chuti lai chuan Charlotte chuan nunglama tangin be atok thut mai Vasily po in ringman lovin ni khoshelovin anron cholet topa le lama ve thung chuan I course le an ho tupa an lo langa miswal ho tupa chuan zakadin mun azot chianga I course chuan miswal pa in zak adu sakna chu athik wangin zakin until tumte chu engatan ma ati lo thu achangin asoi chetawak maya achan na a miswal pa chulung oilovin I course chunga chuan athinarim ta miswal pa chuan zak an nei chung chuan Ephraim sechakian le Queenland ten ama an tha aphal ngai don lo thu asoya chumi nu chuan asakei tha masak perlom nan ti in zakarom ti fai turin leirol mel chetak mai ada saka nula chuan zaka veng tu vampire no pang chu alau hle a ma se zak chuan lo vengin mishing pa ngai a mulo na arei to em wangin zak chu alom ru hle a thiana siam ari ruk ta ani Dakota lama chuan Charlotte chu meiche omkhom na a shwai ania Vasily ve thung chu mi papakhat romantic mingpu nen phuarbe ania Vasily chuan atlan chwa theinan romana puina ngenin a missile zon chungchang te ashila roman chuan missile amamo chana zo chuan Vasily chuan indona atan ti in achang maya chuti lai chuan Ephraim Alexinu chapa ke athui saka athui zo akal san mai hantum chuan Alex chuan asilaya tinin adanga a unaw pa chuni khattal la enkol sakturin atiani Ephraim chuan dakar somni palidang anu chapa chula enkol sak atiama nima sela eile in tur an peve turani ti in ti chuan anin rem siam theita ani Dakota lama chuan Vasily chutlan chwa atum wangin athidera chu en chiang turin ama rubo tu te zinga mi chuan avanaya Vasilian alauman thut mai Charlotte po in abulami silai alak sak ve boka Queenland po aron thlengta Queenland chuan missile zong turin anrualin roman po chu ashwai chhuak ve ngal ani sin dot le a chuan mi pakhat Raul alo langa partnership organization a thok ania thisen po apeve zia chin
zangkhat chu a ina thlendona mi pakhat atoka gas alo ni reng mai an pahnih hian cousin an lo ni nge a gas chu a thi emo alo ti to wangin a phok hle a gas chuan an organization a eitur la tura lu ru ka du wangin rawal puina chu adila rawal chuan a she hlena a ma se gas chuan angyan lui tlat si adota chuan Dutch alo langa Miranda te in a hming alo thak to damdo ina doctor chuan arai lo thu alo shil meka miswal pa hnuaia in tha punna facility a mitang ania ta chuan meiche tam tak nau pai tura ti lui anni an fa lo la piang tur te chu vampire chaw la ni tur te anni miswa pa chu a boy em wangin chu facility chu Sanjay Desaya kuta a omani thathum liam ta khan setrakian le Dutch te chu gas motorin an kala gas chuan Alonso alo tho puya setrakian chuan gas chu anin dona a an lama chang turin asoma mase gas chuan chan nem ain ti to em wangin alo nara beidong takin Dutch le setrakian te chu an kir le ta a mase an chen na chu alo kang khuvut vut mai an chen omtela chu vampire ho hian vena an lo nur lut mek boka lumen kha setrakian in chunga chuan a om miao wangin setrakian chuan Dutch ne na lakir turin angena reivak lawa chuan Dutch chuan lumen chu a han munge ya lumen nen chuan manmo takin ron tlan chuak le vata nima sela vampire pakhat hian aron tlat mai atan chiat na konga lumen chu athuk ruwa ama tu vampire chu athat man hlau nima sela vampire dang tam tak ron kalbelin an manta a ven chunga anor lut telve ani ven chunga hanlu chuan setrakian po ti theinei lovin alo thuve reng to hi alo nia an shoina muna chuan mishing te chu an ti du da ema chu amu in setrakian chuan concentration kema a omlai te a sha chhuak zok mai an chuk vele setrakian chu midang puitumin a chengala Dutch po in puyalo tum ve na sa ma se vampire house chuan an ni pahni chu an la sang maka tun huna chuan Dutch le a facility omna a raipur pakhat Rosalinda te chu anin be meka Dutch chuan atu ka delivery man ruala tan chu atum thuvel asoi puyani chumi zan chuan gas le Alonso le achian te chuan company building an thenga Raul po alo saran building chung an lu ma in chunga vampire lo chu gas chuan athat masa a chunga chuan eile in tur tam tak an muwa lak chuanga lan tum lai tak chuan security guard Edian aron man chiang hle mai gas le Raul te chuan tongka a in biak rem puyan hantuma ma se Alonso chuan lo kap man mo a chuta kiltina chang chuan alarm aron rita chua Eddie chu atan chevon von mai gas ate chian hau po in ei turan tlan chwa pui man bik law Edian Raul mel a mo man wangin miswa zon lai ani to dona chu chuan Raul chu ati chi ai ber mai gas chuan mo phurna lak vek atum thu abeng da yin a ho puya ma se Alonso chuan zan khat bak ria aphal saklawa chumi wang chuan an thu in mil theilavin gas le Alonso te chu anin niala gas chuan Raul thamatum lo thu soin Alonso chu awau bok facility chung lama thung chuan Dutch ron langin delivery man Jeremy chu aron bia a Jeremy chuan atira chuan puidu na thinlung nei ma se an man chu a hlowa wangin athutiam asut le ani Dutch chuan achung chang thalo lam siam chopin Sanjay ne na complain a awawa an chong lai mek chuan raipur pakhat aron ang vak maya vampire hawin now pai ve theilote an en shandan aron an puyani nurse chuan bengdai a hantuma ma se a hlo cham Dutch chuan aron bengdai thei shama chu chuan Sanjay a hi ple mai Sanjay chuan a office a Dutch chu a kaulut ngala fing ati em wangin abul naya thok tura adu thu asoya ma se Dutch chuan a chang thadu lovel Sanjay chuan miswa pata na atho tak na chante abula changin a hanshil fia chana du than na dik takani atia ma se Dutch chuan anna offer chu ala nar sak cheu mai chuti lain Ephraim po a omna changin chwa alo tum ve meka anin rem siam na angin eile intur te pek ania
a insiam lai mek chuan Alex chian pa ron tlan lutin an chian te dang vampire a an chan to thu a ron reporta Ephraim chuan man mu a tu zia soin akal ma a Alex le a chian te mun hima anom theinan pui masak adu ta a an kalma in Ephraim chuan bom anut sia vampire tam tak an thi pha tange yani sin do tia chuan dach chuan tlan chwa ala tum renga bathroom a chian nu in nit lop hi awa mu a nawa chia ta wangin achunga thil theng tur hlaungoi ngoin alo omani chu wangin dach chuan a chian nu chu a aya Jeremy rwala chhuak turin kaltir atumta a ma se a chian nu chuan a hlo em wangin a chi aya Jeremy ril ru ha bok nen an boy ta noi maya veng tu pakhatin ron en chian pha ani chuan nurse pakhat ko ngalin Jeremy chu an hruai chhuaka meichia te chu Sanjay nena an thon bokani chumi nu chuan Ephraim chuan Alex le a chian te chu school building hluya a hruaya kalsan atum chuan Alex chuan an nena omve turin angena ma se Ephraim chuan a thil tum lian tham jok te a shilfia a kala truzia a shilani a thil tum te a shat nu chuan Alex chuan Ephraim chu pui a in pe thu a soi ve bok Lemchan Khawvel hi lo subscribe vela video hmuhnawm tak tak tenen kanin mule don nia